Nauban channel thlirtute inzavaiin chibei vek ule. Vawiinah hian Meiling Charcoal Brigade Factory ah kan awm mek a, ka bulah hian factory neitu Pu Si Lalropuia a awm a, ani hi biang biakna hun kan rawn hmang dawn a ni. Pu Ropui, hmasa in chibei le. Chibei le. Zawhna te kan inzawt nghal mawp mawp mai nga, a hmasa berin mau hmanga meiling siam hi engtik atang khan nge tih ṭan? Aw hei hi kum 2020 khami lockdown kan sumdawnna te tlak chhiat rup atang khan ngaihtuahna thar kan han nei a, tah chuan kan dawr te kan sumdawnna hmun te kan khar tak vek avang khan bul khan han tan thar ve leh chho ta a ni. A nih leh engtin nge hetiang ti tur hian i rilru i siam mi in an sawi phur pui che nge? Nia, ahh khatia kan sumdawnna te an tlak chhiat takah khan tlak tla chhia han tih la tla chhia chu kan ni chiah chuang lo a, amaherawhchu dawr te kan hawng thei lo a, sorkarin dawr hawn a phal lo va, khatiangah khan sumdawnna dang rilru ah lo awm ta a, tah chuan ehh charcoal siam hi ah hmasa hi kan sawi thui leh lawk ang a, a hmain Korean company ah kan thawk thin a. Tah khan hei an meihawl te an an siam dan te kan han en thin a, hei hi Mizoram ah tha nga khan tia rilru a awm ve chang chu a awm a, amaherawh chu music lampang an khawi avang khan music company a kan lu vangin ah music lampang kan rawn ngaihtuah a keini chuan karaoke te kan rawn buaipui a Mizoram ah a hmasa ber atan kan rawn indin chho a 2013 chho atangin amaherawh chu chu sumdawnna tlak chhiat takah. Ah leh lockdown hnua inhawn thei lo takah chuan khatiang kha kan rilru a awm chho ta a, he meihawl hi eh tha dawn mang e kan tia kan siam chho ta a ni. A nih leh a hranpa training te i nei hrim hrim em? Ah training hi kan nei tih lah nei lo leh nei inkar ah hian kan awm a, tikhan an siam dan te kha en a He hei chu kan siam ve thiam anga Mizo pawh kan thiam anga tiin rilru ah lo awm a, chuan chumi karah chuan ih hei ka kau tawk an ti mai a, anmahni Korean ho hman ah WhatsApp kan tih ang hi an hmang ta, tah chuan kan inbia ah phone call ang deuh ten ah hei WhatsApp call ang te ang type kha la inbiak ve theih vek a, tah chuan kan inbia a kan han phone a. A siam dan te kha ka hriat chian loh te kha han zawt a ti khan ih ka inhrilh hre zel a, training online in kan inpe a nih deuh ber chu. A nih leh han beidawn rum rum chang te i nei ve thin em? Eh, nei e. Beidawn rum rum chang hi awm teh reng mai a chhan chu a tirah ka han buaipui ve lo e tikhan inah hetia hen Manual manual grinder te kan han lei ve a, hei present kan han dawng a nih chu ber a na. Manual grinder an leng an kut in an her tlauh tlauh a, a rawn a dip a rawn chhuak a, kan lawm tuk a dip that theih chu kan lawm tuk a. Amaherawhchu chu kan han siam dawn a, kan han mix a, a mixer a mixer zawng zawng a proportion zawng zawng a dik a kan han tih ve hnuah khan a tha a chang chuan a vam thei miah lo chang chuan a khu rum rum te a awm a ni. Ka tah khan Beidawnga beidawnga han chawlhsan chak daih chang te a awm a, chuan ka mahsela a hnuah kan han tih kan han tih a, a rawn dik chho leh a, tah chuan chhungte lam atangin tawngkam a rawn awm leh ta a ni. I ti tak tak peih lovang a maw? I hlawhtlinpui tak tak dawn a mi tih zawnga negative tawngkam kha kan dawng leh ta. Tah khan beidawn hi a awl tuk a, amaherawh chu khatiang kan tawh hunah pawh khan chhel pawimawh zia hi kan zir chhuak ve tanin ka hria tunah hian. Chu chu hei tawpsan duh chang chu kan ngah lutuk. A nih chuan in lamah i siam chho tan ta a, helai hmun Sairangah hian engtik atang khan nge i tih chhoh tan? Umm, in lama kan siam chhoh hi 2020 kha a ni ta. Tikhan kan han bei ve teuh teuh a, a khawl te keimah in ka han siam chawp a, a siamna te a herna te kan han online ah kan han chah chawp ve a. Chuan Sairangah hian hmun a awm a ni tih ka zaw hre chhuak ta a ni. Bamboo Development Agency hnuaiah hian helaiah hian khawl tha deuh an lo dah tih ka zaw hria a. Anmahni ka va dawr a, a tir chuan min lo be tha lo khawp mai a. Hei keini pawh kan lo siam kan a siamna kan nei ve alawm khatiang te chu. tih vel kha an lo sawi a, amaherawhchu a siam tak tak ka ni tih inhriat takah khan 2020 leh ahh aw 2023 ah khan helai kan rawn zuin bun ta a ni. A nih chuan i bungrua te hi khawi atanga i neih nge i chah nge Mizoram chhunga mi vek? Aw bungrua hi ahh kan chah a ni deuh ber ang chu hei Vairamah kan order a ih kan duh dan te kan sawi a chang chuan kan duh dan ang tak khan a rawn siam a ih siam tur te pawh kan zuh ngen ve ngawih ngawih a thin a na tah chuan Mizoramah a tir chuan kan sawi zau lawk ang kha kha hei science department hian innovation facility center an nei a ni khilai ah minico hmunah khian kan han ti kan han tia kan keimahni pawh kan siam chhuak ve ngei a a siamna hmu a siamna hmanrua te umm manual a siamna hmanrua tih te kan han buatsaih ve a amaherawhchu ah sawi leh sawi hnu mizo chu kan la naupang a. Ih an khawl hman te an la hmang thiam tawk lo va tin ah train person kan ti mai ang chu ka tiang ho kha hnathawk an nei lo a hei eng nge educationally trained ang chi ho kha an la nia khang ah khan kan han siam kha Duhthu hi sam lo lutuk a, tah khan vai bawk kha kan zu dawr leh thin a, tah chuan vai ho bulah order kan pe a tiang hian kan kan mamawh e kan tia kan siam a ah kan siam tir a nih chu zawk a ni order kan zu pe a a size tur te eh tin a kal chak zawng tur te khatiang kha kan sawi a tikhan min lo siam sak ta chu chu aw vai ramah kan order a nih ber chu a vai chuan. Chuan tunah hian thawktu engzat nge awm mek che u? Tunah hian thawktu hi keimah deuh chauh hi ka nek rih a, a chhan chu ah helai khawchhung mite leh ah keimahni veng chhunga mite pawh ka hruai thla thin a, amaherawh chu hna dang ah kan thawh eng emaw ah han chawlh kar lek hian hna dang ah hian lo lut hman thin a, chuvang chuan mahni kan la bei leh teuh teuh a, tunah hian vai hnathawk kan zawng leh mek a, a chhan chu vai kan tih nasa ni kher pawh chu Mizo hi a mak khawp a, hna hi ah thawh tak tak dawn hian an pe lo thin a, chuvang chuan hnam dang rawih leh hi ngai thin a, chu chu in enfiahna pawh Mizo in hmang ang u. Chuan Kum khatah hian a tlangpuiin engzat nge in siam chhuah ang a hriat theih chuan? Ahh kan siam chhuah zat tak hi sawi chhuah hi sawi hi a har a. Kum khatah hian a tlangpuiin kg singriat chutiang ang vel bawrah chuan a khung theih a ni ber a ni. A nih leh thlasik lai hian hralh a kal bik em? Umm thlasik ah hian hralh a kal a, a chhan chu umm kan sawi zau leh thin ang a. Meihawl pangngai hi entir nan inchhungah i ai ta a, kg khat ai hian carbon monoxide hi inchhungah han kg thum leh meihawl kg kg khat atangin carbon carbon monoxide hi kg thum leh gram 650 vel i dawng chhuak tihna a ni ta. Tah khan keiniah chuan 80% kan reduce ta a ni. Tah chuan keini siam hi chu ih asthma nei te pawh an ai ngam avang hian umm thlasikah hian meilum ai ve duh ngei si inchhung rawng ung tur ui si ih ka tiang ho khan min dawr nasa a tunah pawh hian kg sang fe chu kan hralh tawh a ni. A nih leh meiling pakhat hian darkar engzat vel nge daih ang? Darkar zawnga chhut hian darkar thum atanga a halna a zirin darkar thum atanga darkar nga hi a daih tlangpui a. Tah chuan khu nei lova, siper a nei lova, a vap leng vel a awm lo bawk ta. Chu chu min an duh nasa leh a vam rei ih hei chhem lin ve reng ngai lo mai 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 hawl pang te chu eng nge a rawn vam pawr huar a chuan a hnu lawkah minute hnih thum hnu velah tla hniam leh duk a khatiang kha ni loin a ngai rengin darkar thum darkar li vel a vam char char thei a ha keini siam dan chu ni ta. Hei tunah thlasik te kan lo zo leh tep tawh a engtin nge i market chho ang? Umm. Ni e, hei hi a pawimawh khawp mai. Thlasik a zo a, thla a zo dawn thlasik lai min an ai sup sup a, amaherawh chu engtinge nia hei zawhna tam tak kan dawn a nia. Ih thlasik lo zo pawh ni sela thingpui dawr hian umm hman duh reng hi ka ring a, tin an hman tur reng a siam chhuah pawh ni deuh reng a pakhatah chuan kan kan main idea chuan ih hei an soup chhuan lum reng nan te gas te lo harsa ta tunah entirna mi pakhat in thla khatah bur khat chauh te lo lak thei a commercial an hman loh phei chuan ih card hrang hrang an nei ngai a amaherawhchu card hrang hrang khan a lak reng theih bik chuang lo a chuvang chuan Thlasik ah thlasik zawh hnuah pawh keini chuan thingpui dawr kan focus a, thingpui dawr hian an thingpui dawr atana gas ren nana an hman atan an soup chhuan lung rem reng nan te enge hei chana an chhuan lum reng nan te amaw sachek te ka ti ang chhuan lum reng nan han entir a ni khat dawn te a lo daih ta meihawl tlang khat hian. Ka tiang atang khan kan inbuatsaih chho mek zel bawk a. A nih leh he meihawl hian khu te a chhuah em, bel te a ti ung thei em tih kha? Kan meihawl hian khu nei lo va, chuan hei ka test thin a keimah hian inah hian ka siam apiang ka test zel a. Bel a ti ung lo va, bel var hemi var par ang chi te pawh hi ka chhuang a, ung miah lovin tikhan a chhuak thei a, tin Tah khan kan sawi duh chu gas nen hian a chak zawng a inang a ni. Thingpui bel ah hian thingpui no ruk ka dah a gas ah ka chhuang a chuan bel ah a hran pahin khami kan meihawl chungah ka chhuang leh a minute 11 ah an so ve ve. Gas nen a chak zawng a inang tih nan chu. Hei i khawl te hi kan han enkual a a man hi a to hmel hlawm em em a engtin nge i tih sorkar atangin tanpuina te i dawng nge? Umm a hmasa berah chuan Mizoram Rahbi 4.0 ah khan competition ah khan seed fund dawnna turah khan ka tel ve a tah khan vanneih thlak takin Pathian zarah kan win ve hlauh a tah khan fund cheng sing sarih ni nang nuaih sarih singa kan dawng ve hlauh mai a a dawng tam ber pawh ka ni ka hria a full a dawng awm pahnih zinga pakhat ka nia bamboo ah khan pahnih kan dawng a a bak chu hei tlem zawk dawng te khan a ni ta tah khan khat atang khan kan khawl tur te tikhan keimahnin kan han siam chawp a chu innovation facility center ah khimi mystic kan tih science ho hnuaiah hian Ka tiang khan kan zu siam ta a, kan khawl tur te kan design a, keimahni kan siam tir a. Chuan mahse duhthu hi a la siam loh em avang hian Mizoram na chin a kan sawi tawh ang khan duhthu hi siam loh em avang khan ahh vai ho hnenah te khan order kan let a, order kan pe a. Tin chu bakah Bamboo Development Agency kan tia Mizoram ahh National Bamboo Mission hnuaiah hian Bamboo Development Agency hi an awm a, chung ho chuan Phal takin an hmun hi min hman tir a ti hian an khawl te pawh lei san lo nei a ka zawh en a ti khan e hei chu ka hmang ka hman thiam chi dawn a a ni dawn nih hi ka ti a ti khan min hman tir ve ta a. Chuan kan hma kan hmuh ang hian bamboo vinegar te pawh i siam a hei hi eng eng nge thatna eng atan nge hman tur? Bamboo vinegar hi tuna kan siam chhuah taka hi aw ti hian kan ti lang lawk ang a hei hi bamboo vinegar kan siam chhuah a ni ta a. Hei hi product of Mizoram tih te kha an vuah ve a hei helai hian kan ti lang a hei hi thlai rannung ina a bawm nasa lutuk pan te ih thlai pan kan tih te entirah zawng chah pan kan tih te tin eng nge pangpar rannung ina a rawn bawm vak a hnah an ei chhiat vak ang chi te khatiang ven nan te khan a tha tin ih a tam zawk chuan mizo tam zawk ina kan hman lah chuan lungphur ah te lungphur thak ah te an hnawih a thak damdawi atan te an hmang a tin chu bakah ih eng nge mahni ah pawh kan sawi zau leh pek lawk ang a. Tripura fangin kan zuk kal a, kan thiannu kha vai chaw ei khat deuh hlek a tah khan a kua kha tha lo ta. Hetiang chhin hnih leh tui hi no khatah a pawlh a, a in kha a kaw tha lo. Vai chaw a ei a, a kaw tha lo kha a reh nghal hmak a ni. Kaw tha lo damdawi te pawh pumna damdawi te pawh a tha lutuk a. an hmang nasa. Tin, December ni 14 2024 dur khawpui night ah khan award te pawh i lo dawng tawh a, khatah khan sawi belh duh emaw lawm thu sawi duhna te i nei em? Nia, kha Dutlang branch uaim hi an rem hria a tia, a veng danga kan thian te pawn in branch ho chu an van rem an va hre em em ve an ti thin a. Tin, branch huam chhunga thil ti te chawi chang an hria kha an fak em em a. Ni e, Dutlang branch uaime tena kan hnathawh tlawm te te an lo hre ve hi kan lawm em em a. Tikhan lawmthu an chungah sawi pawh ka va nasa em em a. Kan thil tih te leh midang zel te pawh an rawn ti dawn se, khatiang chawimul chang an hriat hi chhunzawm zel se ka duh a. Tin, chu bakah kan thil tih ve te a chin chhuak a tia rawn hriat duhna an la nei leh zel hi an chungah ka lawm em em a ni. A nih leh i thil siam chhuah te hi khawiah nge kan lei ang? Dawr hrang hrangah i supply ve nge engtin nge order dan tur vel kha kan sawi leh la. Aw meihawl hi chi hnih kan siam chhuak a, ih thlasika ai chi leh a ai chi a bial kaw chek chek chi kan siam la hei ti tiat vel a bial ang lo ti ta. Tahan restaurant ah te an hmang a then chuan an soup chhuan lung reng nan te chana tih vel te chu bakah sahem hminna kan tih hei kan ti lang nghe nghe a hei hi sahem hminna an lo ni ta a hemi box khat hian kg 25 hem hmin thei a ni tiang hian kan siam a tah chuan ih A ai chi kan tih, a bial chi leh restaurant kan hman chi ang hi in atangin kan pe chhuak rih a tunah hian a bak hemi sahemna kan tih ang chi ho hi KV Mart te KV Mart Hrangbana building Chanmari te chuan ST Mart Ramhlun te Mom's Food frozen food zuar thin khimi Brigade Field Road ami Tah te hian kan dah a, chuan dut tlangah hian bawm tawt dawr kan tia a, bawm tawt ah te kan dah a, tin ih umm H and A mart kan tih hemi Adeline te dawrah hian leitan ah hian kan dah bawk a, tah chuan a lei thei a, tin ah veng dangah pawh entir nan mission veng te dawrpui te ih kulikawn te. Ka tiang ah han a la ve duh pawn a la lak theih reng tih kha kan sawi lang duh bawk a ni. Chuan a hnuaiah hian number kan rawn dang a, hetah hian order duh emaw a hre chiang duh tan kha chuan a zawh zel theih dawn a ni. Chuan kan hnungah hian factory a awm a, kan belh chian tak tak hmain Pu Ropui i hnathawhna chungchangah hian sawi belh duh emaw sawi zau duh i neih chuan han sawi leh la. Aw nia hei Tam tak chuan in meihawl chu a va to ve hi an ti thin a, ah a chin chhuak in thil hi an hre lo a ti mai ang. Ah mau keinin mau ro te a hring te mi hman hnu te leh kan sah chawp tir te kan han la khawm a kan han rawh a, a rawh ringawt pawh a hau tak a, a rawh tawh hnuah a hawla kan siam chhuah tawh hnuah kan her dip leh vek a, her dip tawh hnuah tikhan kan mix leh a khawl ah te kan press leh a, ih a kawng hi thui em em a vel a, amaherawhchu Mizo mipui nan mil tur ang ber a a man kan dah chhuah hei hlep pawh nei lutuk lo a kan dah chhuah ang chi 20 30 te chu hlep te chu kan nei ve ang hetiang ah khan a va to ve tia rawn sawi sel ringawt te hi an tam lutuk a. Amara chu kan kawng te hi min chhut pui ve sela tih te hi kan sawi ve duh a, tin chu bakah meihawl thianghlim leh Mizoram thing meihawl atana an kit ruih ruih reng te hi ih keini chuan ven theih niin kan hria a, thing hi a puitling har bawk si a, tin mau erawh chu kum thum velah ti khan puitling deuhin a awm thei mai a. Thangah han mau hi hman tangkai zel theih dan hi kan ngaihtuah a, thing te chu kit loin awm mai mai sela tihian boruak tha siam tu a lo awm sela tih te kan rilru a awm a, eco friendly deuhin tihian hnathawh chhoh zel chu kan la tum a ni. Awle, tunah chuan factory chhungah kan lut ang a, an hmanrua te, an bungrua te hi Pu Ropuia hian min lo sawifiah sak dawn a ni. He hei hi meihawl kan rawhna hmun a ni ta. Hei hi Japan technology hmanga rawhna ah awmzia chuan Japan Japan ramah hian Pu Saikhuma khimi Chhingchhip ami leh Champhai mi hian an zir dun ta. Tah han an nin an technology han puak chhuah kha helaiah min rawn introduce ve ta a, an ni thiamna hmangin helaiah an lo siam chhuak ve ta a. Hetah a chhungah hian mau khang ho zawng zawng kha kan dah a, tah khan kan rawh hawl thin ta a. Marawh chu a process hi a rei em avang hian hei hi a nalh zawng hian an hmang ngai lo. Amaherawhchu ih meihawl tui lak nan te tha em em a hei hi. Chu bakah a hawl hi umm eng nge hmun dangah an rawh aiin a hawl tha bik thin a helaiah chuan. Amaherawhchu a nihna dan tur dik takin a rawn siam lo deuh hlek a hei hi kan buaina deuh a nia. Chuvang chuan keimahniah chuan kan condemn rih a ni tunah hian. Hei hi meihawl her dip te khawl a ni ta. Kan her a, helaiah hian kan rawn bun chhuak a, helaiah kan rawn bun lut a, a meihawl mau hawl kha kan rawn bun a, chhunga lut a, a vir char char a, a her a her dip char char a, helai atang hian tah hian a hawl a a dip kha a rawn chhuak ta a, hei hetiang hian a rawn dip ta darh ta a ni. Khatia meihawl kan han her dip sa kha helaiah hian kan va chhung lut leh ta a. Chuan a khawl hi a vir a, a mix ta a, chuan a mix naah khan hardener te keimahni siam chhuah hardener te a pawlh tur neuh neuh khan a pawlh a tui nen khan pawlh kha hnawng ban tha chap khan a rawn chhuak ta a. Chumi chu helai atang hian kan la chhuak a, helaiah hian kan la chhuak a. Tihian kan lo dawh ta a, kan dawh sa piang kha a mold ah khan kan va chhung leh thin ta a ni. A mixer a kan mix sa kha helaiah hian kan chhung ta a, helaiah hian kan chhung kha hemi a khawl hi a rawn vir ta a, a mold hi a rawn vir a, a vir khan a rawn siam a rawn chhuak ta char char a, helaiah hian hei hetiang shape hian a rawn chhuak ta a ni. Heng ho hi sahem nan leh aw barbecue nan bik kan hmang ta a, tunah hian kan Catholic unau te hian an mahni serh leh kohhran serh leh sang thila eng nge an beraw hal nan te ka tih ang atan khan tha dawn hle in kan hre bawk a, ka test kan nei mek bawk a, chu chu tuna kan kalphung leh kan kan nih phung mek chu nia. Kha khawl a kan mix sa kan mix sa kha a hnuah hian kan va chhung ta a, a premix a kha. Chuan a premix kan chhun a kha khawl kan on chiah khan a rawn helai hian ton 12 vel a rawn press ta a. Chuan tah hian a rawn chhuak phei a, a rawn kal phei pui char char a kan lo la zel a. Heng hi ih thlasik a sikri IC te leh enge thingpui dawra soup leh chana tih vel te sachek te chhuan lum reng nan atana kan hman thin ang kha hemi siamna khawl bik kha a ni ta a ni hei hi. Hei hi a tir berah chuan keima design ve liau liau a nia ih khami thlasika ai chi kan tih te restaurant a hman chi kan tih te siamna khawl kha a lo ni ta a. Khawl a kan mix sa kha helai hian an chhung lut a chuan Hei kan han pawt phei a, hei a premix ah te hian chhung lut ta a, hetah hian a rawn lut a, chuan kan nawr phei leh khan hei kan press a, te kan press khan ama shape ang ang khan a rawn chhuak ta a, chu chu keima design ve liau liau a ni ta a ni. Innovation lamah hian kan tui ve bawk a kei ni chu. Tin chu bakah a hnuah hei kan design leh chhuak leh ta a hei hi. I meihawl siamna khawl tho awlsam zawka siam lehna a rang zawka siam lehna a ni ta a. Tian meihawl mix sa kha kan zum kan zu press a hetiang kan zu press a hei a rawn chho telh telh a a rawn chho telh telh a a full a thlen hunah hian a mawng kan tui rual a he lamah hian hian kan kan va press ta a. Chuan meihawl shape pangngai tak khan a rawn chhuak leh ta. Hei hi hemi pan hi keima design chawp ve liau liau a ni. Meihawl rawh kan tih hian chin a kan sawi a rawhna helaia Japan technology hmanga rawh kha a rei em avang khan barrel technology kan hmang ve leh thung ta a. Barrel ah hian kan rawn rawh a kan chhuang alh hluah hluah ta a. Chuan a alh kha a pawl phat phat maw tih ah khan blue flame a rawn pek chhuah tawh hnu khan kan up hawl thin ta a. Tah chuan umm hei mau hawl a rawn chhuak ta a ni ti hian. Chu chu nia a a process hi a thui ang reng a, kan meihawl sawisel tute hi chuan a processing zawng zawng ah hi ih a man chhut chuan a tlawm an ti zawk mai thei, a hmunah rawn zir chiang ula ah thil reng reng hi eng nge lo sawisel ringawt loin kan hnathawh rim zia te khan min rawn hmuhpui a kan lawm hle a chuvakah Khemi siam chhuak tura kan thawhrim na leh a kawng thui zia kha ka rawn hmuhpui chuan a man hi a to in tih ka ring chiah lo.